Chalburan saphai sa a han thiar zawh meuh chuan zan pawh a kai vang lai lek lek tawh mai. Mahse chu mi zan kher kher chu a lawm ve bawk nge ni? Amah te chuan thlam meiah chuan saphai sa chu a ur tlawrh siah siah mai a. A thau te chu mau teah roh zetin a dah tha a, a mit te chu pi pu te hun a ta tawh hripui thlenga dam theihna tia a hriat ve avangin a rep fel than mai a. Chu mai bakah a zang vun chu sahmim atan tiin a kap parh fel ve thak mai a. Hei zet zawng Lusei pasal tha te chin loh tak, saphai vun kher kher sahmim atana ak chalbura tia a hming a chherna chi khat a ni dawn khawp e. Chu mi tuk zingah chuan a han tho thar a, chutah rang takin tuk thuan chu a bawl sawk sawk hnuah zau dangah a kal kual a, a saphai thah sa chu a sem kual ta nghauh nghauh mai a. Mahse vawi khatah a ken tam hleih thei loh avang chuan a thiar nghauh nghauh reng mai a. Chutah meuh zawng zau danga sal riak ve te leh an pi leh pu riak ve te chuan mi danglam chalbura leh a ui khupa te chu mak an ti zual ta kher mai. A saphai thah sa a han sem chhuah meuh chuan ni pawh a lo sang dawr tawh mai a. Chuti chung chuan chawlh zai rel ta lem lo chuan tukthuan a bar sawk sawk a, a bung zui leh ta tlauh tlauh mai a. Dan pangai tein a pi leh a pute chu lo lu lamah thawm chhuahin an rawn lang leh ta ngei a. Chu veleh naupangta chuan a bunna atang chuan thlam lam panin a tlan chho vat a, a pi leh pute lo chhuk mek hnenah chuan saphai a thah thu te chu a lo hrilh ve var a. Mahse a pu Pasaltha Khawmanga chuan a ni mai mai chuan khawiah saphai a thah a rin loh em avang chuan a rawn melh tur nasa ta hle a. A pi pawhin huat hmel zetin a rawn en a, Ani hi an dawt a hrilh nia a rin tlat avang chuan thlam an rawn thlenah meuh zawng a vaw hialin a rinawm leh ta viau mai. Mahse thlam chhungah thlam rap chungah saphai sarep ur thim sar sar mai, ei it awm taka a lo inrep var sar mai an rawn hmuh meuh chuan Pasaltha Khawmanga te nupa chu an mengphawk nasa ta ngang mai le. Chu saphai lah chu a lian hle tih hai rual lovin a nak ruh tlep kual lian zet leh a vun kapsa hlai hlup mai te chu a pi chuan a en a en mai a. Khawmanga lah in a mitmeng la phawk hru chung chuan, Taite, nau mak tak zawng i nih meuh hi maw? Mah reng reng se khawiah nge a sa dangte hi i dah chu ni? tiin chutih lai na nana zawngin a ko duat ve hial mai a. Chalbura chuan a pu chu a han thlek thuai a, Kan chhungkua mai chuan kan ei seng lovang ka tia kan ri te ka sem ve ta a ni ka pu. A sa hi hawn ula, kan thenawm te pawn ei ve se ka ti, a rawn ti ta reuh va. Pasaltha Khawmanga chuan a sal mipa naupang rilru mak zet chu a ngaihtuah let vung vung a. A saphai thah sa, pasal tha sa sem taka a sem tlat mai leh engkim a lo ti fel thlap te chu mihring danglam a nih zia lah a haih loh phah chiang kher mai. Chutah Chalbura chu a han melh leh run a, a khaih a, keini kan rawn thlen hi lo nghak ta la, keiin a sa chu a chang awm te hnenah ka han sem zawk tur lah ni, a tih leh sup hnuah an hma bak tur mual vel chu thlam nam thlaka thu vung vung chung chuan a thlir zui veuh veuh mai a. Mahse heti an hma bak ngawt ngaihtuah ang hrima a hawi kual hruk hruk lai hian a sal mipa naupang mizia leh a fing lutuk te, a huaisenna piah lama a remhriatna leh a chet ranna te leh a thapui chen hian a ngaihtuah zui lo thei tawh hauh lo. Chutah sanghal rual bu an luh khung ṭuma a chet dan te kha a han ngaihtuah chhuak leh a. Khata thi lova a chhuak thei tlat leh a che zia rang em em mai te kha tuna a chet dan nen pawh hian a inthlawp chhoh zel zia te chu a ngaihtuah kai ta zel a. Chu mini an han bun ni len thak takah chuan Chalbura ke artui hliam la pun vung lak mai chuan a khua a rawn ti sik ta tlat a. Chuta chinah chuan Khawmanga chuan kal rawh khai. Thlam lamah lo han chawl langin i pi nen hian chawhmeh leh eng ilo kan han vai khawm anga kan rawn bang ve mai ang chu. Hei khuala a tlai lama keini pawh kan haw mai a hun ta tih chu a lang e tih pahin Chalbura khawsik hlarh hlarh lai inthlahrung zeta a la bung lui ve ngat ngat lai chu a han melh deuh run a. Chalbura chuan a pu chu khup daihin a lo thlek let vat a. Kan hma hi naktuk zing lamah ka lo hlen mai ang ka pu, nangni pawh haw tawh rawh u, a tih ve sap hnuah thlam chu a pan ta a ni. Chu mi zana a han mu chu a pang chu a la in ur nasa hle a. Khupa lah chuan mut zai rel hlek lovin a pu tlun vawt ti khur hlak hlak reng chu a ngheng lum a, a veng ran mai a. Mahse khupa bak chhungte nei ve ta lem lo chu amah hlir chuan a in enkawl a ngai a. A la naupanna rilru lah chuan lunglenna a la hruai lut fo lo thei bawk si lo. Zanlaiah mitsen ram khawpa pang ura a han khurh dar dar lai te chuan a nu leh pa te ngaihna chu a rawn lang leh thut a. Chutah meuh zawng a puan kawp neih ve chhun thler nasa zet tawh pawmkhawm ta chung chuan a mittui rawn luang chhuak chu a far ta fap fap mai a. Chutia a pu mittui rawn far fap fap chu Khupa chuan a lo hrethiam ve tih hai rual lovin a rawn bih khiau va. Mahse rei tak en lovin a mittui chu a rawn liah hul sak ta lap lap mai a. Chu veleh Chalbura chuan Khupa chu a nghawngah a han kuah vat a, Ka dam tep tawh e, lungngai suh tih sap pahin Khupa bak hmulah chuan a hmai chu a han phum ta kak a. Mahse a khawsik chuan a rawn bawhna telh telh a, he a khawsik pangsa hluah lah hi thil dang ni lovin a ke artui hliam pun nasa zet avang hi a ni tih lah a hre ve khiau a. A ke hliam hi enkawl that a, dam khawchhuah thuai a ngai a ni tih te chu a phak tawk tawk chuan a ngaihtuah zui ve rauh rauh reng a. Khua lah chu a var lek lek tawh a, ral hla takah chuan kil thei hrawk hram thluk raih raih thin leh lei hrik hram chiah chiah te chu a ngaithla vang vang reng mai a. Chutah a rilru chu a han ti pau khauh leh a. Khur hlak hlak chungin a tho sauh sauh va, a pang ursa lutuk chu tuisik chuan a han tuai huh malh malh a. Chutia a han intuai daih deuh hnu chuan zawi muangin a han mu leh a, tlem a zia tak deuh avang chuan a muhil zui thei ta a ni. Chu mi tuk zing hma deuha rawn feh a pi chem kungi leh a fanu upa zawk Zawlthangi te chuan Chalbura lo la muhil sek sek chu an rawn melh tur nasa viau mai. A ni lah zan lamah tleivara khawsik pang ur ta chu a lo la muhil bam mai a, a sirah lah chuan a uipa khupa chuan a lo la veng ran mai a. Chutah a pi chuan thlam chhuat per dawp pah chuan Chala tho teh thuai. Hei hna lak tan a hun daih tawh a, engvanga lo la zel thela khatia lo la mu lui tlat nge maw i nih le? Khati te chuan i hrawk hlawhna khawp pawh thawk lovin i awm mai mai hi kan chawm ngawt ang che maw? tih pahin a kek zui ta nawk nawk mai a. Chalbura chu meng dul raih chung chuan a rawn thu chhuak ve vat a, Ka pi, ka awm a nuam lo a ni, a tih sap hnuah a hmai phih tum chuan thlam luh ka pui lamah chuan chauh hmel zetin a han pen chhuak ṭaih ṭaih a. Mahse chuti a ngui riau chu a pi chuan a rawn kek ding leh lawp a, hetianga nat der i ching zui reng a nih zawngin i pu chuan a la theh thang tak tak dawn che a nih hi, tih leh phih thluk chu a rual ta mai a. Mahse chuti chung chuan mitmeng dam zetin Chalbura chu a rawn tho chhuak leh a, he mi ni pawh hian hmalai chawlh pawh nei lovin a pi hian a thawh zawm tir nileng ta thak mai a. Chutah meuh chuan Chalbura hrehawm ti lutuk chuan a pi chu huat rukna a neih phah tir tan ta tlat a, heta chinah meuh hi chuan sal dinhmun pawh a hriatthiam zual phah ta hle mai a. Mahse a hrehawmna te hian pasal tha rorum ber ni turin a chher a, chu mai bakah mihring hlauhawm tak Lusei khawtinin an la hlauh tur leh naupang tap thlem nan pawha an hman hial khawp tura rorum leh kawlh a la nihna tur atan a chher tan ta chiah a ni. Favang hun thawl chho a ni tawh a, Chalbura pawhin a hliam avanga natna khirh tak a neih chu amah te chawvin lo lamah a sual chhuak ve ta thak mai a. Khaw lamah lah hruai haw a ni chuang hauh lova, mahse hei hi amah chher hriam zeltu pipu te atanga ramhnim damdawi tha tia an lo sawi thin hmanthiamah leh hriatbelh ah a tlak phah ta hlauh thung a. Hnathawk rual pawh ni lo a la nih laia chhawr fe a nihna hian a than erawh a ti thu ta deuh ngei dawn tih chu a lang ta tlat a. Chuvang chuan lo puitling ta pawh ni ta teh reng se, a hmai tlang leh a pianah te mi baka mawina leh duhawmna nei lo tur a ni dawn tih a hriat theih hial tawh mai a. Mahse hei hian a nun a ti buai eih lo va, a hmai vela a piin a hamna ser kal riak ruak leh a awm vela a puin a vuakna ser te chu a dam chhunga a put tawh tur a ni tih chu amah ngei pawhin a inhre ve kar mai. Heti khawpa a rethei chung hian chungah Pu Vanan bawkkhupin a la en a, naupang rethei. Tumahin ka ui ka ar an tih loh a ni tawh chung pawha saltang a la ni zui tlat te chu khuanu hian a inchher zel nan a la ti tih chu a lang tlat reng a. Hei vang hian a nun paltluang a rahbi tleu laklawh chuan a retheihna a rawn belh zel a, chu a retheihna rawn lang chhuakah chuan a thawh tawk bak a chhawr a ni zui leh ta a ni. Chu hun favang rawn thlengah chuan Zautina hnathawktu sal leh an pi leh pu te chu khaw lamah an hawng sung sung a, Chalbura erawh a pi leh pu ten chhuan lam siamin favang hun thlenah hian ram lam kan ṭilh san duak ṭhin a, hetih hlan hian thlawhhma a reh hle ṭhin. Hei vang hian kan buh leh thlai te hi zu vaiin an kek duh a, chu chu vena vil deuh an ngai e, tiin khaw lamah a haw an phalsak ve ta tlat lo mai a. Chutah meuh zawng kum riat mi lek Chalbura chu a lung hnur em em mai a, he hun thawven hun tur nghak hian hah takin a lo thawh ve vei nen a hun nghahhlelh ber favang rawn thleng pawh chuan a tan hahdamna ni a rawn chhuahpui ve ta lo. Zautinah buh hmin eng tan tawh karah sal zawng zawng te leh mi reng rengin in lam pan tura anmahni thlam theuh an chhuahsan chung chung lai te chuan chung hote thlir chuan a dak voh voh mai a. Anni zawng khaw chhungah favang awl len an hmang ang a, ani ve zawng ram lamah bawk chuan chu favang hun awl lenah pawh chuan a la tap dawn bik si. Chu mini tlai lama chung zau hrang hranga thawkte haw mek chu an lan theih chhung a thlir voh voh a, chutih pah chuan a rilru te chu a kawm melh melh a, mahse a tan hun thawveng aiin a retheihna chuan a nun a khawih thuk zel si tihah bak chuan a ngaihtuahna te chu a tawp leh thin lo thei si lo. Zau hrang hrang atanga amah hawsantute a thlir liam thak lai, nilu pawh khawthlang tlang dungah a liam ruai ruai chinah meuh zawng a naupanna rilru chu a rawn chhuak leh a. Chutah meuh zawng a mitmeng fiah kak chu mittuiin a rawn bual phe riai a, thlam lukapuiah chuan a bianga mittui luang zung zung chung chuan a ding ran mai a. Chutah mi zawng zawng te a han thlir liam chiah tihah chuan a lo nghahhlelh thin favangah chuan khuaah ka haw ve thei tawh ang a, chu mi hunah chuan tlem talin ka hahdam ve ang a tia a lo ngaihtuah ve thinna zawng zawng te chu a thlawn ta chu a han ngaihtuah nawn leh a. Chu chu a ti chiang turin mite zawng zawng la inmualah khaw lam hawiin an liamsan ta sung sung mai si. A khawhmuh pawh fiah lo vek khawpa a mittui rawn dir zung zung chung chuan a tha zawi vek tawh avang chuan thlam luhkapuiah chuan a han thu sawp niai a. Tunah meuh zawng fahrah Chalbura chu vanduaina nen unau ang maia inhne reng a nihna chuan a nunkhua a ti chiang ve tak zet ta. Chhawr rual mang lo a nih lai atanga chhawr lui a nia, chu hun belhchhah tur atan chuan puitling hnathawh thin hlir thawh tir a nih tawh teh nen ramhnuaiah amah chauva riah tir a la ni zui leh a. Chu mi hnuah mi zawng zawngin an nghahhlelh favang hunah takngial pawh tiang hian khua a haw ve phalsak a ni lova, amah te chauhin ram lamah buh hmin tan leh thlai te veng zawm leh tura hnutchhiah a ni. Thlam luhkapuia la thu sawp niai chung chuan luhkapui chhuat chu nem ran chungin a la kun ran mai a. A beisei vena tawp tlat tawh avang chuan a tha te chu a khur zawih zawih a, a thinlung chu chhun ngawt ngawt ang maiin a na a, chu chuan a hnuk no takah chuan hlet a rawn chhuah tlat avangin a mittui chu a tan dan kir zawh rual a ni lo. Khupalah chuan a pu hrehawmna chu hrethiam takin a vil ran mai a, chutah a pu thu sawp niaih chu a chin than dan zetin a mittui luang zawih zawih reng rawn liah hulh sak lap lap pah chuan a mei chu a han hem tur tur a. Mahse chuti chung pawh chuan Chalbura lung no la reh hlei thei lo chuan a mittui chu a rawn hnawl chhuak leh zel a. A tawpah phei chuan khupa nghawnga pawm chat pah chuan a bak hmulah chuan a hmai phumin a insut ta hlawp hlawp mai a. Chutah meuh zawng khupa pawh a lungngai ve hle tih hai rual lovin a chik ve ta nghur nghur a. A chang leh mitmeng dam duaiin a pu hmai vel chu a bih a, a en leh vung vung thin a. Kha chen a pu hi a kum zat te hrethiam takin a lo awm tlei tawh thin a. A chang leh a khawhar hlavin a inbuanpui a, thlam chhuat thum dap dap khawp te chuan a elin a nawk tlu tap tap thin kha a ni a. Mahse tun tuma a pu lungngai zet hi zawng han thlem dam dan a van ve ta hle a. A dan pangai tein a mittui a liah hul sak lahin a aia nasain a pu mittui chu a rawn luang chhuak leh zel mai si. Thimchhilh ruai tawhah thlade tir lam pum lek lek tawhin Vanlaizawl a rawn kai raih tawh thleng a, thlam luhkapuia an han innghen putu tak hialah chuan Chalbura chuan insum lui zetin khupa baksam atang chuan a han dak chhuak dak dak a. Khawlo thim ruih tawh karah chuan a pum lam pawh a ruak ta hle tih hriat takin a pum chu a kal nghal ṭalh ṭalh mai a. Khupa chu hnai zetah a han en a, Khua a tlai tawh em mai, chaw ei ve tawh ang aw. Heti hian kan unau hian buh veng mai ang aw, a han ti sap a, thlam chhung lamah chuan a lut ta ṭaih ṭaih a. Zanriah an han ei zawh chuan Khupa chuan a pu hrehawmna chu hre rengin tihhlim tum zetin thlam chhuatah chuan a han buan leh tan ta a. Mahse Chalbura la ngui nghiai mai chuan Khupa chhaih velna pawh chu a ngaihsak peih mang tlat lo. Favang hun thlasik luh tan hun a nih tawh avangin khua lah chu a vawt hle mai a. Kum dang aiin he mi kum lah hi thlasik a na ngei dawn tih hriat zetin favang hun vanglai a nih hma hauh atang hian a vawt vin nghal tlat mai a. Hei hian nu tam tak te pawh pawnpui puah uluk a ngai hle tih a hriat chian tir viau mai. Chalbura chuan khupa chu melh zauh pah chuan thlam tap chhakah chuan mei ai chuan a thu tung sat mai a. Khupa pawhin a fiam hlim hlei thei chuang lo a ni tih chu hrethiam ni awm takin a hnung lamah bawk vang chungin thlam kawngka lam chu a thlir ta dauh dauh mai a. Chutah zanriah chaw te an han fak zawh a, zan rei tak thlenga an men dun ran hnu chuan mut zai an han rel a. Chalburan a puan kawp ṭet nasa zet mai a kaih pharh ve sat sat lai te chuan Khupa pawhin a bula mut tum tak chuan a lo nawk ve nul nul ṭhin a. An mutna tur a han peih hnu chuan a puan kawp him lai lai pawt khawm ṭat chung chuan Chalbura chu a han mu tlan a, Khupa pawhin nghen lum tum takin a hnung lamah a ngheng ran bawk a. Mahse chutia an mutthilh hram hnu Varṭianah chuan Khupa chu a beng tun hra chungin a tho thur a, Chalbura pawh fiah takin a rawn meng nghal kawk a, Khupa awm dan avang hian anmahnia inzawmna awmin a thawn tel tlat avangin a harh chiang ve hle a ni. Inthazo zet maia khupa zuang chhuak ta chu lo mawng lam chhuahchhawng lamah a lim thla per per mai a. Chutah a thawm a han reh hnu lawk chuan Chalbura pawhin inperh thawh at pahin thlam kawngka pui hnuaia a mau fei dah chu a chuh ve that bawk a. Khupa chu thlam luhkapuiah a rawn zuang kai leh tho va. A pu chu na men lova nasain a nawk a, a chi khum nghur nghur ta mai a. Khupa hi a tha a za zak zak tawh hle tih hai rual lovin a ke hnung chuan a ding uai uai a. A ke hma chuan a pu awm bawr vel chu hai deuh bawrh bawrh pahin an lo chhuah chhawng lam, a hma lawka a liam thlakna lam chu a thlek thla zuk zuk reng mai a. Hetah tawh hi chuan Chalbura hian khupa hian hruai duhna a nei tih hi a hai tawh loh avangin chhuah lama eng emaw vehthlak dan tur hi a ruahman fel diam tawh a. Mahse hun hi nghah hreta khupa chezia hi en lawk leh a tum mai chauh a ni. Rei lovah kun dah chungin thlam luh ka pui chu a han chhuk san a, khupa pawhin a sir tawn tawn a vel thuak thuak pahin an thlang lam bawk chu a thlir leh thuak thuak tawh a. Chutah chhuah lam vau an han thlen dawn chuan vau hneha buh kar bitna kar chu a che sut sut a, chu mi rual chiah chuan an lo chhuah chhawng hmar lamah chuan sazaw lian zet mai hi a phe thla thuak mai a. Chu veleh Chalbura mitmeng chu dekalh khawpin a rawn fiah nghal kawk a, a tang ru tih hriat zetin a khabe kual tawp thial pawn phu at at khawp atang chuan a inseh ruh rum at at mai a. Thiam zet maiin vau hrul si, sazaw tlanna atanga pen sawm chuang mah a hla tur awm velah chuan hmar lam panin buh karah kun dah chungin chak zetin a chhuak ta tho tho va. Khupa pawhin a tih tur hre takin sazaw tlan liamna hmasa atang khan sazaw hnungah chiah chuan a rawn hual thla ta theuh theuh mai a. Chalbura hian a mau fei chu a kut hman thiam lam, a vei lam ngei chuan a hum ran mai a. Chu mai bakah a kut ding lam chuan hlo thlawh chem, a lu lam hriam zet leh kuai van mai chu a hum ran bawk a. Chutah mau tluk sawm dawn a thui, buh karah buh pawh ti che mang lova a han tlan thlak hnu chuan vau hrul takah sazaw tlan thlakna zawn awm lai vel turah chuan a han ding ta ran mai a. A che fuh hle a, Sazaw puitling hi uitiat thaw thang ni mah se an khan a hniam tlat avang hian hmun rem takah lo chuan an put liam chak lo deuh e tih a ni thin. Mahse thing leh thang hnawk karah erawh chuan hmuh hman loh khawp a chak a tlan thei an ni a. Sazaw hi sahuai tak, mihring pawh hlau teh chiam lova mihring awmna atanga hla lo tak taka an awm lai pawha luhlul tlat thin an ni ve riau thung a. Chalbura te putu pawh hian an hual fuh chinah hi chuan an keuh ngei dawn a rinna nen, hetia a lo tlak khalh chinah phei hi chuan Chalbura thaza lutuk hi a khur dar dar thei hial mai. Reilovah khupa leh sazaw rawn inveh thla thawm chu a beng tha zet chuan a lo man chat a. Mahse hetia an thawm a rawn hnaih deuh hnu hian sazaw hian khupa hi a hmu ta nge ni? Thawk leh khatah buh hmin tan tawh kung kar rawn phe thla zut zut khawpa chak chuan an rawn in um thla ta mai a. Chu veleh Chalbura pawh hniam zawkah kun nghal zauh pahin buh kung hnuai lam, buh hna ṭona chin hnuai lam hret chu lei nena en thlawp ran chung chuan a lo melh fiah ta kak mai le. A rin ang ngeiin a hma zawn takah chuan sazaw puitling khupa tiat deuh thaw a lian chu a rawn lang thut a. Chalbura mau fei chu a kum phu lova nain buh kung karah chuan a thlawk chho ta zawk mai a. Chalbura mau feiin sazaw rawn thlen chin a han fuh chat rual chuan sazaw chu buh kung chung lama lawr chho zawk khawpin a zuang zawk mai a. Chuta tanga a rawn tlak leh hnu chuan a nghawng hrul. A dar bil laia mau fei lut avang chuan thei leh thei lovin vau thlang lamah chuan tawlh thlak tumin a tal thla ta bat bat mai a. Mahse chutia a tal thlak lai chuan a hnung chiah a rawn thleng chawp chilh ve khupa chuan chiau thawt khawpin a zuk hap ri rawp mai a. Chalbura pawh anni pahnih lo insualna ah chuan a rawn lut thleng thla ve vat a. Khupan a seh lohna lam a zang thlur thla ah chuan a hlo thlawh chem lu lam hriam lai tlum thaih thaih khawp chuan a chhip thlak ta mawlh mawlh mai a. Khupa hian a nghawng tak maiah a lo seh bet run mai a, hetia a seh pah hian dim lo zetin a thing ta mai thin bawk nen, an putu hian ṭanhmun an lak thiamna leh hual dan an hriat lutukna hi sadang pawhin an la van duai phah fo dawnin a lang ta reng mai a ni. Sazaw puitling a taksa phei chuan khupa chu a tiat hawlh e tih hai rual loh an han sawi sak hlum thak hnu chuan anni putu chu an han inmelh thin. Khupa lawm lutuk lah chuan a pu chu zan lama a lungngaihna ata a ti hlim thei ta ngei tih lah a hre ve nge ni. Sazaw thal reng bulah chuan leiah a han bawk chut a, chu mi hnuah a han zuang tho leh zuk a, lei te chu hai buan buan chungin a han tlan kual leh thuak thuak thin a. Chutah meuh zawng Chalbura pawhin khupa che vel chu nui var var chungin a lo kuah thawi thuak thuak a. Chutia a puin a han chhaih let tak chinah phei chuan khupa chuan a pu chu a han hmu lo der a. A pu hnungchhawn chuan a han thu vung a, a mei chu a pu ke bulah chuan a pu chuan lo man se a ti ve tih hriat takin a han thlah phei vel zuar thin a. Chutah Chalbura chuan a beisei ang ngei chuan a mei chu a han ban that a, chutah awmze nei taka a han phih deuh salh ve leh chuan khupa lawm ta lutuk thin chuan tlan phut pahin an sathah chu a han buan vei rauh thin a. Mahse heti an la hlim hle lai hian khaw rawn eng chiang tawh hle ah chuan Chalbura chuan din chhuah nalh pahin khupa chu a han thlek zauh va, Haw tawh ang le. Sa kan hmeh dawn si a, ei teuh ang aw, tih pahin sazaw chu a han pawp a hlat nalh a, pai deuh khat khat chungin thlam lamah chuan an inchhawm putu ta a ni. Chalbura leh Khupate putuin thlamah sazaw an han puah zui zet chu an hlim em em mai a, sazaw hi satui tak, a thau vang lai phei chuan rawh pawh harsa khawp a tlawrh duh. A thau ngawt pawh hi a puitlingah phei chuan kut zung hnih chhah zawng tiat zeta chhah a ni thei a. Hei mai bakah a rim a thiang em em mai a, pipute hunah phei hi chuan satui tak a ei tawh chuan an zawng chhang ngei ngei e tih khawpa tui a nih avangin Chalbura te putu hi an lawm a kalh kim a ni ringawt mai. Mahse chutia phur taka an rawh a an kawih leh tap tap lai chuan lo mawng lam atang chuan pa pahnih Chawngtlang khawmi hi an rawn lang hlawl a, anni pahnih hnar bawng het hawt hian Chalbura te putu sapuh rim hi an hria nge ni? Ding takin thlam lam hi an rawn pan khi sung mai a. Thlam chhung an rawn luh chuan pakhat zawk chuan then tha chung chuan Chalbura hnenah chuan a khaih a, Kha chu ka thang awk tlan chhuak ta kha a ni riau va ka hriat chu. Kha a nghawng lah a kaw huau va, Kha kha ka thangvalin a hrenna ngei a nih kha, tih pahin a thianpa chu a han melh zuk a. Chalbura chuan a naupan at ang angin a ngaihna hriat loh hmel zetin a lo thlek ve thuai a, Hei hi chu kan unauva kan thah alawm ka pu. Hei han en ve teh u, ka khawh fuh chat chat asin le, tih pahin an nin an en dan hrethiam lo zet chuan a khawh fuhna lai sazaw dar bil lai kawpam mai te chu a han entir a. Mahse chutia a khawhna lai a han tih lan lai chuan pakhat zawk chuan rum zetin Chalbura chu a rawn chhuk bih nghal zuk a, Nau chahai, mi thang awk i lo la chu vuak hrep tlak lek i nih chu maw? Sal mai maiin khawtual mi pawi i tawk hi a tha lo hle a ni, a rawn ti ve leh ta a. Chutia a thianpain a lo thlawp zui ta chu a puh tupa lah chuan phur takin a rawn tuihnih ve leh nghut a, tun angah kut sazawnga vah hun lai tiin in va vah khuan sazaw thang leh sakhi thang te hi ka kam a, nangin ti hian i lo pawt bo ta hi ka lungawi hlek lo mai. Khawi nge keiman kan puah teh ang, kal leh thuai kan ngai e, min ti khawtlai hlek suh, tih leh tapchhaka Chalburan sazaw a puah a thu lai tlawhthluk chu a rual ta mai a. Chalbur a rawn tho leh ṭaih ṭaih la melh run chung chuan sazaw chu meiah chuan a han rawh zawm zat a. A ṭhianpa pawh chuan a rawn pui thur a, an pahnih chuan hmanhmawh takin an puah zui ta mial mial mai a. Rei lovah an han puah zo va, chu mi hnuah a kawchhung chu hai turin luhkapuiah chuan Chalbura tui chawi sa te nen chuan an inzawn chhuak ta a ni. Chung mite pahnihin khupa nena an sazaw thah ril an han phawrh lai chu Chalbura chuan tlamchhuat kawngka bula lo thu sawp niai chunga lo thlir dauh dauh chung chuan a ngawi ran mai a. Khupa lah chuan a kam sir phe hlak hlak khawpa thinrima a ngho tilang thah chung chuan chu mite pahnih chu hlau eih lovin a ngur chher chher reng mai a. Mahse hetia khupa thinrim inhrosa hi Chalbura chuan a mitmeng chuan a khap tlat a, chuti ni lo sela chuan khupa hian he mite pahnih hi a hap ngei ang le. Hetia a puin a khap hle chung pawh hian a seh chak zek zek tih hai rual lovin a la ngur chher chher reng mai a. Khupa ngur reng mai hi he mite pahnih pawh hian an hlau ru riau tih hai rual lovin an sapuah chu an hmanhmawh viau mai. Fei keng reng chung pawh hian an dawi zep zia a lang reng a, khupa che vel hi kut thlak ngam khawpa huaisenna an neih miau loh avangin an pahnih hian helai hmun hi chhuahsan thuai an duh tih hi hai rual a ni lo. Rei lovah sazaw kawchhung chu thlam kawngka ah chuan an rawn theh phei nawlh a, chu mi hnu chuan chak takin sazaw pum khai chung chuan lo lamah chuan an liam chho ta a ni. Chalbura chuan chu mite pahnih kal liam lai chu a han thlir dauh dauh va, khupa pawh thlam luhkapuiah a khabe chu luhkapui phak raka nghat meuh chuan a bawk hle hle mai a. Mahse a ni leh zel a rilru a nat chuan a pu chu engtin nge a tihhlim leh thei ang tih ngaihtuah ni awm tak chuan a rawn tho thar a. Chalbura chuan a lo kuah thuai a, Thlam kawngka bianga an sazaw thah kawchhung ei tlak mang lo inbang uai hnuang en chung chuan a mittui tling pam chu a hru ta fap fap a. Mahse a re theihna leh a hun tawn inphaman chho zelah hian duhthlan tur a nei lo tih a hre ve tawh a, hei vang hian tun huna an hun tawn pawh hi a mawh hauh lo mai. Sal a ni miau a, chuvangin a laka thil sual titute chet dan hi tu maiin an hmuhpui miau si lo. A mittui rawn luang chhuak nasa ta lutuk avanga thlam kawngka bianga sazaw kawchhung inbang hnuang mai fiah mang lova la en khiau chung chuan a han maimit chhing riai riai a. Chutah a han van va dak a, chuta tanga khupa hnung zanga a khabe a han nghah leh lai chuan khupa zang hmula luang dir zawih zawih khawp chuan a mittui chu a tla leh ta zawih zawih a. Hun leh ni mai bakah kum te a han liam a, Chawngtlang khawlal Sailura chuan a mual kil te a ber sur sur reng mai a. A thupui lak kai ber chu thil dang ni lovin khawthar kai a ni. Lalsailura chuan nitin a mualkil te chu a ko khawm hi a ni ber a, hetia a ti tawh hi chuan a mualkil te pawhin an lalpa hian he a rawtna hi a ti tlang ngei dawn tih lah an chiang, khawthar kai a rawt hi mawh pawh a mawh hauh lo. Tlai khat chu a dan pangngai tein an tlangau pa Thangdula chu a mualkil te ko khawm a. Zupui bel nen rawn inpu lut tura a chah angin a mualkil te chu an rawn lawi khawm hma leh hle a. Ni dang ang lo takin an pasal tha te pawh koh tel an ni. Lalsailura chuan a vai bel pak tulh tulh pah chuan Seki-ah zupui a han thal a. Chutah a kai chho ta chhep chhawp maw tihah chuan a tum li nan a seki khat pap khawpa thal lehin a khabe a liam var zawih zawih khawpa a han dut leh hnuah a rawn dak chhuak ta vuah mai a. Chutia a rawn dak chhuak chu a mualkil leh pasal tha rual te chuan an lo en nghal thap a, Khai le, kan zun ek hing hurimin hnar a verh ta lua, kan khawram valh chin lah kan vat bua zo ta a ni ber e. Kan chawngtlang hi khan rem lo tak, ralin an nawr mai theih lohna khawpa tlang hlawm tha ni mahsela kan pemsan a hun ta in ka hria e. He thu hi mualkil te chuan kan rel tan tih hi in hria a, kan pasal tha te erawh kam thawt hmu in la ni hlei lova, tunah hian hei kan thupui kam keu hi hre ve ula tiin ka han lam tel tir ta cheu a ni, a rawn ti ta a. An lalpa rawtna chu an han sawi khawm sap sap a, Mualkil te hi chuan an lo hriat tawh a ni ang takin an pasal tha te hi an rawn a ni mah tawh zawk a. Chutah pasal tha khauh ber Khawmanga chuan an lalpa chu a rawn bih kur a, A dik e, lalpa, i kam thawt hi ngaih pawimawh loh chi a ni lova, I sawi ang ngei hian dai ta hmun reng reng hi kan zun ekin a ur nasa ta vut vut khawp a, kan vawk leh ar te hian an tlan seng ta lo a chha chu a ni e. Zawngṭah leh thingthupui i lo vang lai hunah ngat phei hi chuan pawnpui hnuaiah chhungpuinu te mawng hnawn chang pawhin i invawng lo mang e tih pahin kan keu thut thut a, nang hi i intleuh ta ngai lo em mawn dawn chu ni tiin kan ringhlelh hru zel a ni tawh ber a. Heti khawpa khuaah hial a nam nasat tak a chinah hi chuan hripui tawrh mai te pawh a hlauhawm e, tiin a ngaihdan chu a rawn sawi ve ta a. An khaw pasal tha khawmangan chutia dairim chhia avanga chhungpuinu te hial inbual ngai ta lo anga rinhlelh a awl thu sawi a, keu thut thut mai a awl thu a rawn sawi takah chuan an vai mai chuan an then nghal thu a. A nihna takah chuan mualkil te ngei pawh hian tiang hian dai tam vel nam hmakin khawchhung a luah zan a tam em avang hian an pasal tha te ang maia nupui te rinhlelh hru chang hi an nei ve fo tho avangin an pasal tha khawmanga sawi hi an thlawp ngang mai. Chu mi zana an thurel chu a tla rual zui ta hle a, rei lovah an khua Chawngtlang atanga chhuah lawi lama awm tlang lian zet Ral atang pawha to lurh leh kham chhawr dawhin a chawi ruih mai chu en tura inbuatsaih chu an ti tlu tlang ta a. He tlang Chawngtlang khaw ram pawn lama awm hi a hualtu ram pawh ngawpui dur zet maiin a khuh a ni a. Hei mai bakah hian heng kham chhawr dawh kar hmun thenkhatah te hian tui hna la a awm nual mai a. Hei vang hian an nikhua hian he tlang hi an luah duh tur tak, hun rei tak ata tawh an lo hual lawk a ni a. Na kha tawkin pasal tha te pawhin an tlawh ru fo va, heti an kal apiang hian perh pawh an zep thar a ziah a. Mahse Chawngtlang hi an la luah tui deuh bawk nen, an ram valh lah an vah bua deuh hma chuan Chawngtlang rohsan hi an hreh rih a ni ber a. Mahse tunah erawh an rel ho ang tak hian Chawngtlang atanga an ram valh chin hi an vat bua a ni titih tawh a. An tuitlan lah khawdai atanga an zun leh ek thlin a pawlh ta dawn dawn thina a lan takah hi chuan he an khawthar tur lam hi an melh nghet ta a ni. An khawthar tur lamah pa hote leh tlangval ten hmunhma hawl fai leh enfiahin an kal hmasa ta bawk a. Heng ho an rawn let leh meuh hi chuan Lalsailura leh a mualkil te phur ta lutuk chuan rei rial lova inkawi chhuah nghal mai chu an rawt chu a ni ta mai a. An rawt ang ngei chuan an hun tiam lah chu a rawn hnai thuai a. Chuta chinah chuan pa hote chuan an buhbal neih ang ang in lama an thlen kim tawh te chu an khawthar lamah chuan an chhek lut ta tlut tlut a. Hei hi an inhma khuah lawk nan a nawlpuiin an khawthar an kai ve leh a, ei in tur an tlak cham loh nan tiin lal leh a mualkil te remruatna pawh a ni. Hun leh ni hmang liam ve ta zel chu Chalbura pawh kum 12 mi a nih ve hial tawh avangin cher ria lampang a hmeltha tih tur aia hmaifang tha si, pa veng vawng, hang lam pawl mah leh thaphiar fat mai a ni ve tawh a. A than erawh a la inpe ve mek zel a. Mahse a pu khawmanga thin dip chhuak thuaka sang a nih ve tawhna te chuan a rilru pawh a than rorum tir ve tawh hle a. Hei hi a tete atanga chhawr fe a nihna avanga a neih a ni ber a. A nihna takah chuan a kum phu lova rilru khauh a ni ru khiau a, chu chuan a taksa pawh a ti thang a ni ber mai. Tukhat chu an dan pangngai tein a pu chuan zing tawk takah a han vin harh leh that a, Khaile, Chalburh, nilu a sang mai dawn e, tho thuai teh khai. Kan khawthar tlangah kan pu tuin kan buh chhek tawpna tur a ni miau va, muang lova kan kal a ngai a ni. Naktip lamah chuan a puia nawiin kan khawthar hi kan kai a ngai tawh dawn a, kan hetih takah chuan muang lova kan kal a ngai a ni, a tih avangin Chalbura leh Khupate pahnih Papui hmur kara puan kawp thler hning hniang nena an la mu khawr hlan lai chu a thawng harh chiang hle mai a. Chalbura tho nghal at chuan a puan ven thler hniar sung tawh chu a dan pangngai tein a serh hial lang lek lek thin chu a han suihkhawm sawk sawk a. A puan neih chhun hi a thler nasain a mawng hial lang thin chu zak thin teh mah se a hma lam a lan ai chuan tiin hma lam zawk chu a suih bawr tup thin a. Khaw naupang zawng zawng lahin a mawng lang renga a kal thin chu an nuih nasa thin hle a. Heti khawpa a ri thei chung hian a pi hian a tan puan ven tur tha a pe duh der lo. Hei hi hre rengin hetia an han chhuah dawnah pawh hian a puan ven mawlh chu a suih uluk leh hle tawh a. Hetia a insuih fe loh hi chuan an kalna tur lah a thui bawk nen. Kalkawngah perh leh hling ten an lo tai nasa hle anga saruak deuh thaw a a thlen a hlau leh hle tawh a. Tun tum hi a pu nen an khaw thar tur lama buhbal an chek luh tum thumna tur a ni a. Hei bak chu a pu pawh hian an duh tawk tawh dawn thu a sawi avangin he mizing hi chuan ani pawh a thaw veng ru ve phian a. Chutah a pu nen chuan Zema buh te chu an han rut a. He mi tum hian a pu hian a phurh tur papui lian fe mai a lo hawh nge ni? Ni dang zawng aia a phurh thin aia lian daih mai chu a khat har ta em em mai a. Chutih lai chuan a ni, a pu Khawmanga lah chuan a rawn melh sek a, a khat tawk khan rut tawh khai, chuti lua a rit tur pawh a nih loh kha maw? tiin rum fe fein a melh teh fo mai a. A ni, Chalbura la insal a nihna leh fahrah chuang mai a nihna chu hre rengin a pu lawm chu siam a tul tih te chu a ngaihtuah reng lo thei lo. A papui khat veka a han ruh hnua a phur tur te chu a pai khat khat mai a. Chutia a pai apiang lah chuan a pu mai ni lo, a pi leh an fanu upa ber tleirawl chhuak tan tir hial tawh te chuan i tha a nep mang e. Khati hrim chuan i hrawk pawh i hlawh dawn lo a nih kha ti tein an lo deu nasa thei hle a. Chu mi hnua a han beih luih ve tak ngat ngatah chuan kaihzasai dar dar chungin a han dinpui hram a. Chu mi hnuah an pu tu chuan an khawchhuah dai lamah hui dap dap chungin an liam ta a ni. Chalbur leh a pu te an rawn let leh lai chuan khua chu a var hial tawh a. He mi ṭuma Chalbur a phur rit lutuk hi a tlu sual a, a ban vei lam a bawh tliak a, a ruh chuan a tisa a rawn hawlh tlang zawk mai a. Hetia khua an rawn thlen lai pawh hian a hliam aṭanga thisen rawn chhuak hi a la reh hauh lo mai a. Hei vang hian Chalbura hian an kal lam ai khan a zuai ta deuh bawk nen. In an rawn thlen laia ni lu a lan ut tawh hnuah te chuan luhkapuiah thu sawp niai chungin a ban ruh tliak kawi ngul mai dawm ran chung chuan a muhil lek lek mai a. Chutia a ni chau ta riau chu mite chuan mak tiin an en deuh hrek hrek reng mai a. Chuta chinah chuan a pi chuan tlangrel kan nih takin tiin bawlpu in lamah a hruai ta hram a. Mahse bawlpu hian ani hi a ban ruh lo siam sak nan hun a duh ta kher mai a. A pu Khawmanga chuan ngaihtuahna a seng nasa ta hle a. Naktip maiah khawthar lah an kai dawn a, chuti a nih chuan hnapui lak lah duh thawh a na dawn bawk nen, ani mipa naupang fel tawh tak hi an chhawr tangkai thin teh nen, tun tumah meuh hi zawng rei iak chu chhawr tlak a awm dawn ta lo tih chu a ngaihtuah kai ta khiau mai a. Chutah chuan a ngaihtuahna seng ta reng ta chuan tih dan tur a hre ta nge ni? Bawlpu leh Chalbura te la inbawi sawm lai chu a han tlawh ve hnuah kik hui chungin a han bih vut a. Naktipah meuh zawng zangkhai zawka kal theih dan tur kan ngaihtuah a ngai a nih hi maw? Buhbal kan thlen chin hi thlawhhma lak leh hmaa kan bar khawp a nih hram a ngai a. Chuti lova ei tla duak tur ngawta a awmsa ngawt rin hi zawng kum leh thar nghah thlen hmain kan ṭam mai awm e, tih pahin awmze nei fahranin Chalbura chu a nuih sawh deuh riau mai a. Ani Chalbura lah chuan a pu chu rilru ṭha tak a pu tih hai rual lovin a be siam siam a, ei in tur na nana chu an chhek putu tam tawka a ngaih avangin a dam ṭha lo pawh chu an khawtharah chuan a hnawksak vakin a ring pha lo a ni. Mahse a pu hian tum a nei a, chu hun chuan rei lovah a rawn nang ngei ang a, chu chuan Chalbura nun khua hi khawvel dangah a hlangkai dawr tawh ngei ang le. He a tumna lah hi a ni naupang mai tan chuan hmuh thiam a ngaihtuah phak chi a ni lova, Hunin a rawn nawr kai ang ang a, khawsa rual lek Chalbura tan hian hmalam hun ngaihtuah thiamna tur khawp finna hi chu a la awm miau loh avangin a pu hi a tlawn em em reng ringawt mai a ni. An ni tiam rawn thlen nan zan khat chiah an hma bak ta. Hemi zan hian Chawngtlang khaw mipuite chu an sa hawk nasa hle a, remhre takin an lalpa Sailuran an khaw thar tur dar vawngah buhbal a chhek lawk tir miau avangin a khaw mipuite hian an lalpa hi an fak lo phal mawlh lo. Dar vawng khuaah hian thlawhhma an valh leh chhung thlasik hun hi awlsam takin an ban liam thei ang a, chap an rawh hnu lamah an thlai thar lehin a rawn zawm pha leh chiah dawn a. He a ngaihtuahna fing ang reng takin ṭam lovin a siam dawn tih hretu khaw mipuite hi an thaw veng tlang tih hai rual a ni lo. Tu pawh mai chu bak chhe kai tirh aṭangin tualah meipui chhepin an bawr luih luih mai a, Chalbura pawh inah khupa nen a ban ruh la inzawm ṭha lo zetin a turna ngut ngutna lama khawsik hlarh hlarh chung chuan a mu tlan mai a. Khupa hian an hun tawn tur hi a hre lawk nge ni? A pu Chalbura mu khur hlak hlak lai hi a vil run mai a, ani hi chhin khat pawh chhing ve lovin a vei tuak sek mai a. Chutih lai chuan a pi leh pu te, an fate pahnih lah Lalmual lamah A tuk maia an khawthar lama kai tawh tur an nih avangin an khaw mipui sahawk inhawr khawm luih luihna lamah chuan an kal ve avangin anni pahnih hi an khawhar putu letling ang reng viau mai. Lenglen hun chhovah chuan an kawngka pui chu meichher keng pa pathum hian an rawn sawn hawng a, Khawmanga pawh a tel ve avangin Chalbura hian a pu hian a rawn vin leh nek dawnah ngaiin a tho chhuak ṭaih ṭaih mai a. Mahse a pu Khawmanga chuan vin ta mai lo chuan hnai zetah rawn enin, Hei khawthar kan kai dawn ta si a, kan neih sa hi chuan kan chawm zo lo vang che tih hi ka hria a, heng mite hnenah hian i kal a ngai a ni tih sup pahin chung pa pahnih hei rual lova an chhip zial atanga pawi hnam an ni tih hriat takte hmuh lovah chuan a nuihsawh deuh sung mai a. A pu thu rawn sawi zet chuan Chalbura chu a bar khaih hle a. Ani mipa naupang a ban hliam avanga khawsik tlun nasa zet tuar mek tan chuan engtin nge a hun lo thleng mek hi a tawrh tak ang le? A pu chuan a thusawi hmasa ber bak sawi zawm leh ta lo chuan chung pawi pa pahnih te chu kik hui chungin a han bih kur a, Khai le, hei a tha a tha a, a hliam hi han enkawl dam sak ula, ram lamah kum tluanin han khawsak tir ula, a tha hlawkna chu in hmu ngei ang, tih sup pahin Chalbura chu a rawn thlek leh ta zuk a. Pawipa pakhat zawk chuan Khawmanga chu a han melh zuk a, chutah Lusei tawng awn lam lek lek chuan biain khawimaw han kai tho langin a pian leh fu ke te chu i han bih ang hmiang. Ani hi kan thir hlum zawrh nen hian a inbuk tawk dawn em tih te pawh kan en hmasak ve loh te chuan a dik teuh nang maw? Tih pahin Chalbura chu a meichher ken chuan a hmai bul chetah chuan a rawn en hnai ta run mai a. Khawmanga chuan chhuat laia Chalbura thu sawp niai lai, a pang ur nasa zet avanga a la khur zawih zawih lai chu a rawn ṭham tho lawp a. Hei, han en ta pauh che u. A kum phu lovin a tha te hi a tha ka tih kha maw? tih pahin bungraw lei tur tuai vir takin Chalbura chu a tuai vir kual ta nawk nawk mai a. Pawi pa pahnih te chu an lungawi ta nge ni? Ni rawh se. Inkhua in pem dawn tikah sumdawnga kan rawn kai ta hi kan tisual tampui lo ve. Ani hi dam mang lova awm mek ni mah se kan thlen tawpna tur a ni ta bawk nen, kan thir hlum hi man man zawka hralh theih ni mah se ani thleng nan hian kan hmang ta pauh nang e tih leh khawmanga kuta hriam atana chher daih tur chi thir hlum pek chu a rual ta a. Chutah zet zawng Chalbura chuan a pu chuan a hralh ta a ni tih chu a hrethiam ve ta thuai a. A ngaihna hre lo zeta a hawi a hawi lai chu kawngkapui pawn thim lam thlir chuan a ding ngawi ta ran mai a. Pawipa pahnihte lah chuan a nghawngah ramhruiin an rawn hling zui thuai a. Chutia a ni an hlin zawh hnu chuan khupa pawh chu awlsam tein an hling ta mai a. Chalbura hian khupa hi a mitmei leh tawh avangin khupa hian chet a la lo a ni. Chutia an pu tua an hlin zawh tak hnu chuan a pu Khawmanga chu a nui then thu reng mai a. Chutah an duh ang takin an hling zo ta bawk nen, chutia an han inpeih takah chuan a pu Khawmanga chuan amah chu thlah nan ti ni awm takin a rawn bih hnai leh zuk a, Ka bulah zawng i hrawk i hlawh zo lo a ni ber a, hei vang hian anni hnenah hi chuan i ei in tur i hlawh zo mahna. Thu awi hle langin chhakkhua khi tah ṭiau ralah i khawsak tawh dawn avangin kan inhmuh leh hunah meuh zawng i samte hi a ṭuak ve bam tawh awm e, tia deuh deuh taka a rawn biak leh sup hnuah Lalmual lam chu a pan chhohsan leh ta a ni. Kum 12 mi a ni ve tawh a, a rilru pawh a hma ai chuan a khauh ve tawh ngei e. Mahse tun ṭuma a hun tawn zet hi zawng a tan a na ta lua tih hai rual a ni lo. Misual ber ang zia zangin a nghawngah hlin a ni a, a khawsik tlun nasa zet avanga hmuh hmaih rual lova khur zawih zawih chunga a kal hram hram lai pawh chu ngaih pawimawh a ni hauh lo. An kalna tur lah a hla em em a, a puiin a sawi ang tak khan ṭiau chhak lamah Chalbura hi hruai bo a ni ngei dawn. An khua chawng tlang daiah amah hruaitu pawipa pahnih ten meichher lek vu chunga an kaih dawr dawr lai te chuan a retheihna intawp ni nei ve thei lova hun harsa tak a pal tan leh mek chu mittui tla zawih zawih chungin a tuar hram hram a. A pu thar pahnih te lah hian an vin nasa hle a, hetia vin pah hian a bula kal ngat ngat reng khupa lah chu kawng sir vela per kuang i lo fahran ban pah chuan chung pawipa pahnih te chuan an hlap deuh thak thak fo mai bawk a. Mahse khupa hi a pu hian chet la lo turin a mit mei tlat a, khupa hian a pu dinhmun tur hi a hrethiam ve nge ni? A ni a chet a a puin a tawrh ai chuan tiin a dawh ve ngat ngat tih hi a lang reng mai a. Mahse heti a seh mai duh hauh lo hi pawipa pahnih te hian ui dawi taka an ngai zui tih hriat zetin an tum leh chawrh chawrh thin a. Lo fing khat an han kal takah meuh phei chuan khupa hnar atang chuan thisen lar zet hi a rawn far zawih zawih tawh mai a. Mahse khupa hi mihring ngaihtuahna nei ang thaw thanga enkawl fin a nih miau avangin a pu thih ai chuan thih pawh hi a hreh dawn lo tih a lang telh telh a. Hei vang hian Chalbura pawhin an unauva chet phut a, heng pawi pahnihte hi thih pawh huama bei let ve a duh ta hial mai a. Mahse heng pawipa pahnihte hian chem lian tak tak an keng ve ve a, chu mai bakah amah chu an inkarah kal tirin thalngul lian tak an la keng cheu mai bawk nen, chu a chhapah a ni a nghawngah chip taka thlun a, a ke lehlam lehlamah duh anga thui a pen theih loh nana ramhruia an thlun zawm tlat avang te, a ban hman thiam lam ruh lah tliak sa reng leh khawsik bawk si tan chuan chet ngaihna a awmin a hre si lo. Chu mai bakah mipa naupang a la ni a, anni puitling thapui leh ani naupang tha in an loh tur zia te chu a hrethiam ve kar mai si. Hei mai piah lamah khupa lah chu mau kawlin an kai tlat a, anni pahnih hian khupa hi an ngaihven riau danah hian inthawina saser hman nan an it tih lah an inah ngei khan an sawi chhuah tawh avangin anni putu hi engti kawng maiin an chhuah duhin a rinawm hauh lo. Zan rei tawh takah Chawngtlang khaw thenawm khua an kai a, he khuaah hian heng pawipa pahnih amah leitute thian panga ngawtin an lo nghak chu niin heta chinah meuh phei hi chuan Chalbura te unau tan chuan eng kawng mah a kaw ta lo va, chu an tawrhna lak atanga an hahdam ni ni tur chuan an thih hun nghah thlen hial mai chu Chalbura rilrua awm chu a ni ve ta hial mai. Mahse sawi tawngin chungah Pu Vanan bawk khupin a la en zel a, heng zawng zawng te hi mihring rorum hrehawmna tinrengin a nuai hmasak atanga rothapna chung chuang ber a neihna tur atana kawng sialtu a ni dawn tih hi tu hriat phak chi mah a ni hauh lo. Mihringin harsatna tawp a tawn tlangin huaisenna a nei thin a, harsatna tawk hmasa te chu an tlawva. An nun khaw rawn thleng leh ah harsatna dang pawh tawk leh thin mah se an hriam hrak tawh thin. Chu tak chu Chalbura nun pumah pawh a lo thleng ngei a, he harsatna an paltlang hunah meuh hi chuan Lusei pasal tha tia an chhal te zingah hian Chalbur han ter pha tur hi tumah an awm dawn hauh lo tih chu khuanun atana malsawmna a hualsak chu a ni ta khiau a ni.